Krista vanga tuar ngam, Krista vanga chan ngam, Krista vanga rethei ngam, a mualphona zawng zawng i phur ngam dawn a sang leh thangana a lo phuah chu kan ram hian kum tam tak a lo se tawh a. A thu a tha a, a thu te hi a pasal tha thu riau a, a thluk nen a inphaman nalh a. Kan ram hian a sa tuar tuar tawh thin a. Mahse vawiin erawh chuan Lalpan hnamte hnenah hian thu taksa nei a, hla taksa nei a, rau hmuh theih kan nun hi Lalpan inprint chhuah a duh tawh a ni. Chuan kawngah chuan Lalpan hnamte min ko va, Lalpa fatak hnam thlan Ephraim Israel lo inti zen tel ta mai te leh lo inti Mizo ta te hi. Josepha hnenah chuan Lalpa Pathian chuan a rawn la kan nawn leh ngei ngei dawn cheu ni tiin thu a lo tiam a. A kap kar zen tir meuhin chhia a cham tir a. Chuvang chuan ka ruang phei Aigupta ramah in hnutchhiah tur a ni lo va, Kanaan in lo zawm thleng ngei ngei turin a ti a. Thlatute zinga mi Josepha'n a lo sawi tawh avangin Israel faten kan nawn leh an beisei a, an nghak hlel a, an rum a. Aigupta, Pharaoh sala awmna ata leh Aigupta mite tih rethei leh tih duhdahna tuar reng renga awm kha an zuam lo a ni. Helai nun ramte pawh hi han chhui chiang leh lawk lawk a, Exodus ah te pawh kan hmu a, thuruk ril tak a lo awm ni hian ka hria a ni. Lalpa mite ke kan pen dan tur kawngah hian Pathian thu chik duhte tan chuan kawng hi a lo lang ruam a lo ni zawk a. Heti hian a ti a, Bible ah chuan, Chutichuan Josepha hre ve tawh lo lal dang an rawn lal a chinah chuan a ti a ni. Chu chuan i, Aigupta kan tih hian a vawi leh khatah Israel fa te kha Jakoba tu fa te kha an rethei nghal lo va, an lungngai nghal lo a ni. Aigupta zu thlen thlak atang khan a inkhah kawnga Lalpa malsawm an ni a. Nuam an sa a inkhah pung chak si a. A khawtual Aigupta mite pawh khan an huphurh tan tawh a ni. A hosa sa an ni a, inkhah pung chak chak an ni a Aigupta ramah. Chutiang lai hun zawng zawngah chuan Josepha duhsak em em tu Pharaoh lal chhung zawng Israel fate Aigupta ramah an zalen a, an hlim thin. An lawm em em Aigupta hi an sal tanna a ni lo va, an nawmsakna a inkhahpunna malsawmna an tawnna hmun Aigupta a ni. An zalen theihna chhan pawh Josepha duhsaka tan tlattu Pharaoh lal reng vang a ni. Amor chu Exodus bung tih lam kan en en phei chuan chutichuan Josepha hre ve tawh lo lal dang an rawn la la chinah a ti ta. Josepha tan tuk mai, Josepha leh thla te a mi leh sa te hmangaih tuk mai Pharaoh lal chhung zawng chuan Aigupta ramah zalenin an awm a mahse Josepha hre ve tawh lo Pharaoh dang lal dang rawn lal tang khan an nun an rum a. An neih thil sum leh pai an tangka rua chhuh sak an ni a, an inchi thah dan thleng pawhin sawi sak an ni a. Heng Hebrai mite inthah pung nasa si a ti chuan kan che lo palh ang e. Hebrai hmeichhia te nau an hrin phawt chuan mipa fa piang tawh phawt chu tih hlum nghal tur a ni a. Hmeichhe fa piang erawh chu zuah tur a ni tih te kha an lo puang chhuak rawn rel hnan ta rup rup a. An zalenna tap chak zawl kha an rum an lungngaihna tap chak zawl a tling zo ta a. Rim leh lawm tak an tual chaina te kha nghawngkawl nen rit taka an phur phurhna tual zawl a lo chang zo ta a. Nun rumin an awm an tap an mang ang em em avangin Pathianin Mosia chu Midian rama tlan hmuhna a ta a. Thingbuh kal atanga inlarin Pathian chuan Mosia, Mosi, Aigupta ramah ka tir dawn che ni. Ka mite mangang au aw chu ka hre si a, anni hruai chhuak tur hian ka tir dawn che ni, a ti a. Mahse Mosia in a lo lawm lo, kei chu midang awk mi tawng hmang thiam lo ka ni, te ti thu la. Pathianin tawng thei hi tu siam nge, tawng thei lo hi tu siam nge, mit var hi tu siam nge, mit del hi tu siam nge? Bengawngi tu siam nge, bengvar tu siam nge, kei Lalpa Pathian hi ka ni lo vem ni tiin a tlan khalh tak ah chuan Moses a kal ta. Aw le Vainia pawh hian he kan nawn lehna lo thleng tur hi Israel fate pawn chu kan nawn lehna beisei chuan an rum thin a. Chutah chiah mai chuan mahse an kan nawn lehna tur atan a lo lang chhuak erawh chu Mosia a lo ni a. Chu Mosia hmel an hmuh chiah mai chuan Israel fate Lalpa kan nawn lehna beisei ten an pawm thiam lo Israel puipa ten an awih zo lo va Mosia hnenah an inhawr khawm ta a ni. Aw lo lo van thung ila lo va ril tak em! Vawipawn he kan ram pawn Lalpa kan nawn lehna beisei a, chawnghai in a tawngtai a, tlaivar in a tawngtai a, Bethel fianrial a ti a, ramhnuai ah a kal thin a, Lalpa min kan nawn leh rawh, min pawl nawn leh rawh, min khawi nawn leh rawh tiin kan ram hlim rual te chu an rum thin a. Mahse hun in a Lalpa kan nawn lehna tur chu i chan khan a chhuak dawn lo tih ka sawi duh a ni. I duhdan leh changkang leh khawvel pawmpui leh Khawtlang leh sakhaw pawmpui tawkin Lalpan hnam te hi min kan nawn a tum ta lo ve. Vawiin Lalpan nang leh kei min kan nawn en tur Pathian thu tak erawh chu ka chan lo khanah kei pawh lo chhuak a. Kan in lam tak atangin Lal thu a lo thleng a. He ka nun hi ka pen ang tih pawh ka lo ngaihtuah ngai lo. La ka lo sak thin che na ngai lo ram fan chu kawr sen a ling piar chu khumin te kan sak lai Isua ka lo sak chhan thin a kha. Vawiin erawh chuan he nun i nun hian chen a ngai lo ram fan a, kawr sera ling phiar chu khum ngamtu nun hi Lalpan a zawng tawh a ni. Chuan a chungah hian helai si a tlangah thlarau zakhamna chang tawh a, Lalpa duh em em a khawvel mite awm dan pawh awm tak tak thei chuang si lo. A tui lai lama awm mek te nenah pawh hian Lalpa Pathian kan nawn lehna chu tun hun hnungah hian a rawn thleng mek a ni. Chuan nun chu ni harsa lai tak pawh chu kan nun pawhin chu chu a lo chang ve tawh a. Aigupta ram lah kha an hrawmna hmun a ni lo, an sal tana hmun a ni lo, an banganna hmun a ni lo. A chhan chu Joseph-a duhsak em em tu Joseph-a leh a chhungte ho thlavang ho tlat thin Pharaoh lal vang a ni. Mahse hun a lo inkhak zel a, Joseph-a hre ve tawh lo lal dang a rawn lal atangin Israel fate kha an neih chhuhsak an ni a, tira theih an ni a, chhiarlo leh sala chhawr luih an ni zui ta, an rum vawng vawng a, an hlimna hmunah khan tang a ni tih a inhriat tak avangin ram ṭha leh zual changin kan nawn lehna beisei an rum a ni tih kan hria a ni. Hei leh chan mai ka sawi ṭhin, he tin leh sawn chan sakhaw pawl ram kan tih te he hun ruk Pathian thu kalphung zawng zawngin a hun ruat ah chuan Pathian mite zalenna hmun a ni ṭhin a. Thlarau zakham dawh ten a hlim em em a, pulpit tlang a awm tawh pawh mi hlim mi awm mi hlim nu mi hlim pai rawn chhuk rawh zan in hi hun a ni lo ka hun a ni tih khawpin a inko thla ngam a. Zalen em em in an awm a, Kohhran pawl hi a lengkhawm an tih pawn an tlaivar thei mai a. Ente hun rual Tamusa pian cham ka lo tih tak mai te, a lo ni reng bawk si te hi. Zente khaw nasa khaw pawl ramah mit a var hma chuan Christmas ka lo tia ka lo tuipui thin pawh hun ruatah Lalpan mal a sawm a ni ang. Christmas tih anga kan sawi hi thuthlung firfiah te kha lo ngaithla thiam ula, Zente khawvel tawng kan hman sak lawk dawn a ni. Hun hmasa chuan Christmas lenkhawm lai te pawh khan an nawn tluk tluk thin a, an tlaivar an hlim an lawm em em a, lam tual te an khu lutuk thin avangin bucket in tui an va khai an theh huh cheu chau thin a ni lawm ni? Chau cheng dang ni lo, Joseph-a hretu Pharaoh lal chhung zawng Israel fate Aigupta ram an zalen ang khan he denomination church sakhaw pawl ram Aigupta pawh hian Thlarau Thianghlim chauh titute khawvel fina leh sum leh pa leh thiamna te ngai nep a. Lalpa mi hmante chauh aw tituten a fawng an chen a, lal thutthleng an luah lai chuan he denomination church sakhaw pawl ram Aigupta hi Pathian mite zalenna hmun a ni thin alawm. An zalen em em thin. Chuvang phei chuan Synod phei chuan heng Christmas leh kum thar lamah hian nawn tawh lo ni se. Thenkhat khua leh ve an nawn rei lutuk a, chumi kuma thawhlawm lut a chhe zo deuh vek tawh. Enge tih chuan an helai ruai ah khan short bik nasa tawh vang khan rorel headquarters lam khan ek hei he sawng kan mi leh sa kohhran member ho chu an nawn tluk tluk chuan tun kum chhunga enge thawhlawm lut hi a tlem dawn riau mai. Chuan chuan tun hunah chuan headquarters lam atangin nawn tawh lo ni se tih te kha in hre ve em? A rei tawh tunah kan nuna rawn kal thar lama kan sawi deh deuh do thut mai. Aw chuan chuan e Faro, Josefa hre ve tawh lo, Faro dang a rawn la le tang chen rum. Vawi pan en rawh le, kan ram denomination church Aigupta ram hi en rawh le. Thlarau thial Messiah thin leh awr ten a tel miah lo. Mihring fina leh thiamna leh nun invawn theihna atangin a rawn graduate a, Theological College lamah te a rawn inzir chhuak a, vawikhat hallelujah miah lo hian nun invawn leh thiam theihna leh thluak chakna avangin a rawn BD thei a, nun invawnna atangin Pro Pastor an awm a. Kum hnih thum li nga vel an en kha a, tisa mu te lam an mual pho vial lo chuan nem nge hun an nem nge tak kan ber a, vawi te te nang thlarau za khamna che in be tha ngam lo ve, an in a chaw in in a chawn an ei deuh phei chu thianu lo leng rawh hi kan pastor hi kan inah chaw ei tih kha ni tawh mai hrethiam em thlarau za khamna chang tawh miah lo. Thlarau chung lam atanga Lalpa thlarau thim hriak a thih miah lo te pawhin a Josefa hre ve tawh lo Pharaoh dang a rawn lan atangin Aigupta rama Israel faten rum ang khan vawiin hun nunga pawh hian ram a lo thleng dawn tawh avang hian aw vawiin he Aigupta pawh hian aw thlarau thil mamawh ve em em tawh lo ten a fawng an chelh a Lal thuteng an luah tak avangin thlarau zakhamna chang tawh Lalpa Pathian a lo chhinchhiah tak nun a rum a. I rum ve em? Rum miah lo mai a, lal mu khawi hawi ngai lo, hawi mawl ve tawp tawp reng a ni erawh chuan i tan khuah var lo ang. Mosi Aigupta rama ka tir dawn che a ni, ka mite mang anga aw chu ka hre si a tel ang. Vawiin keini pawh kan nau nun sanga thih cham ni bawk le, he inchhung pi partei te chhungkua ina Lalpa nena chawimawi nena hun an hman a hmang hian e. Keini mi chak lo rual te pawh hi e Exodus hruai chhuah leh na hi min rawn ken tir a ni mai lo maw? Amah chu mi tur atan erawh chuan mangang te tan kan rawn kal e tih kan sawi dawn a ni chu. Mangang miah lo la phur vut vut. He prai ho he prai hmeichhe hian fa an hrin ah pawh khan mak dawn awm enge i pian a inchik rawh. Faro leh hruihruai te leh Aigupta mi phusa do ho khunan hetiang zawng in kha pung chak si kan la chelh lo palh mai ang. Faro ho a rawn rel na chuan umm he prai hmeichhia ten fan hrin reng reng in mipa fa piang tawh phawt chu an pian tirah tih hlum nghal vek tur. Hmeichhe fa piang erawh chu zuah tur an nunna zuah tur. E lo va thuk em. Hmeichhia chuan Aigupta tlangval ten an mutpui anga Nupui an nei anga an chi tawp dawn. Aigupta mi tisa mi chi a piang dawn. Mahse mipa fa erawh chu chi roluahtu tur atan chi an a thlah zel dawn tih an hriat avangin Faro leh hruihruai te leh an committee chuan Hebrai hmeichhia ten fa an hrin tawh phawt chuan a hmeichhe mipa fa piang apiang chuan pian tirah tih hlum nghal tur a ni a. Hmeichhe fa piang rawh chu zuah tur. A lo van thuk em? Vawiin bane Aigupta ramah hian nau an piang thin a. A then erawh chu mipa fa rawn piang nghal ro luahtu tur atan thu taka rilru leh nun keu ru tlat thin awm ve a ni. Chuang chu mipa fa in nia kan ni hlawm a. Chu erawh chuan rawn len che lo chuan rawk nghal an tum anga e, e zu hmun sawmhnih lo tlan thin ruih ho tlan thin hetiang i rawn tui tai kan van lawmpui tak che e an rawn ti anga. Thawk dalh dalh mahse ti hun lai tak hi fimkhur ngai a, heti Pathian thu an tui hian kan pastor upa te hruaitu te hmuh khawro te hi awl khawp a, chuvang chuan i hmu khawro mai lovang an ni a fur a tha la inkhawm ngar ngar peih te chu kan tluk lo en zawk tur a nia an ti rawn rawt bawih bawih zel mai ang i man thiam em? Mahse hmeichhe fa rawn piang ve hi rawn nghal a. Hmeichhe fa rawn piang ve ho chu pian te chu ui inkhawm te ka lo hlam chhiah lutuk e, sawma pakhat pek te kha lo hlam chhiah lutuk a, aw tun atang hi chuan e Lalpa leh ka inpawl atang hi chuan kei chu e sawma pakhat tur hi kan pa hlawt in kha tir ka dah hrang nghal vek a, inkhawm hi chu e kei chu ruah sur pawhin min dang dawn loh reng reng rawn ti nghal chu hmeichhe fa piang nia. Anmahni roluahna tur chi thah kal zel awm ve tawh lo. Nihna leh fakna leh chawimawina an bel ṭen ṭun ang a. Chutiang hunah chiah mai chuan heng ho rual chu tirah au ruah viau mai se hei kum an thar chho zel tawh bawk a. Heng ho rual hi chu mau rual ni dawn mai. Mau rual hi pawh chawṭhing leh chawṭhing an hnuh an hmuh in tur hma zawng chuan aw ka nu ka nu chhak lamah chhak lamah ka tih chuan thlang lamah aw an tih kha le khawtlangin thaichhawn a nu an vei ta mai si a. Maru nge au nasa si ka nu chak lama chak lama chak lama anu hi kala niang an te chak lama nan be thang lama lo tawng thla sia lo ber vek tawh se nu ne ka nu a sira sira an te chuan a lai a kal ta zel mai si an man hlei thei ta lo um kha mai che naupang kha au nasa e mai kha naupang kha au ring lutuk chathing an baru na hmun kha tuam sak ro an ti chiah mai chu a tira au ring lutuk ho pawh. Ka nu an tih tawh ho hi chu kha leh chen tutung leh tun ro luahna tur ram tha leh zual tuipui ve bawk si a kal. Kum an thar eng eng emaw, nihna leh eng emaw, chawimawhna leh fakna chaw thing te ten an barh ta chiah mai tawh hi chu an ti ve teuh tawh. Au tak tak thei tawh lo. Barh an ni tawh lo. A hma zawnga engman pek lo lai te chuan a pawr ve em em a, Mosual ang deuh mai khawr in ei lo a kal sila, hei Mosual hi a awm ve thei a, Mosual chu a pasal in sawi se ve reng mai bawk si a, hnuk hrep mai a chaw ka pur a pe ngai si lo, a pasal awm lo hlang te hian an in lamah lo va lo va leng hawng thin a, an in lama lo va kal chuan a nu leh a nuṭa te bulah ei ka nu Ka u te u, kan pa hi min ti duh dah thei lutuk a, kan pa hi min ti duh dah thei lutuk a, ka chhip sama duh hun hunah min kek a, chhunah min hnuk a, chawkaw puar pawh min pe ve ngai lo. Ka nu, eh, kan pa sual zia leh rilru chhiat zia chu maw, min ti re thei lutuk a, a ka sama hi min kek a, chhutah min hnuk kual a, chawkaw puar pawh min pe ngai lo ka ru. Kan in hi ka rawn ngai ngawih ngawih thin a, tia a pasal rawn hlan a nih lamah va leng phei chuan a nu leh A nu ṭa te hnen a pasal leh a pasal chhungkua rel hrep mai a. A nu leh nu ṭa te rilru na lutuk chuan, Mami, nang hi kan fanu neih chhun, kan farnu neih chhun a nia. I pasalin a nawm a mak a tih reh theih che leh kut a thlak che leh chawka pawr a pek loh che kan phal hlei nem. Mami, sum chhuah nghal ang aw han ti che. Chutah chu ngawi rawh ka nu, i Lalpa kan rawn leh phawt ang e, Lalpan ka rawngbawlna tur atan min pek helai min la hung hi ka la ni mai thei tih ho hi mo sual an nia. Pasal leh pasal chhungte rel reng mai a tlin tawh lo zia tisa tawh zia te sum leh pa leh khawvel tisa ropuina ringawt an en tawh zia te keini aiin a sawi thiam zawk a an rel reng a keini an nu tha te ho kan thinlung a na an unaupa te ho kan thinlung a na e heti reng mai a he nu hrawn pitar te in a tih reh theih reng che kan phal hlei nen. Faro leh ṭhuihhruai ho ten an tih reh theih reng che kan phal hlei nen lo kal rawh sum chhuah la ni mai lawm nge ti ngawi rawh kei zawng ah heti a han chhuah ngawt pui la ning ka hre lo Lalpan helai min la hung tun kum chhung che la awm leh phawt mai ang ti ho chu mo sual a nih hi an pasal leh pasal chhung te rel rel tawh suh se duh leh lo kek kawlh vek mai rawh se chawkaw puar pawh pe loin ha lui theih loin kum li pawm mai rawh se. Mahse rel reng heng ho chuan laklawh a, mi laklawh bak ang deuh an nia. Chungleng leh hnuaileng in do thleng. Helai chungleng leh hnuaileng in do thlen dan chhan te hi han chhui chiang ila. Lalpa kan zawh leh zing ami Pu Sai Chhuma chuan hetiang a lo sawi tawh a. In pi leh pu te thawnthuah za ka kham sak cheu a, in puak lai chen ka mihriat te in ni a ti a. Kan pe pawh thawt an thawi za lo a kham chiang teh lul em. Tung kha chu Sakhi leh Satel hi a inkawm ngaih em em thin a. A inkawm ngaih lutuk chu nileng leh he Sakhi leh Satel hi a inkawm thin a, thian dang an ngai lo. Tung khat an inkawm leh chu Sakhi hian hetiang a ti a, Tela, enteh helai hi rulpui tui awm teuh mai a, hei. Haw teh he rulpui tui awm teuh mai hi i inzuan ka hlen siak teh ang, a ti a Sakhi chuan. Satel chuan e khai ka thei lo ang kei zawng zuang ve vak vak chi pawh ka ni lo. Sakhi lah chuan ngawi rawh he rulpui tui awm teuh mai hi hawh a awm hnem si e hawh i inzuan ka hlen siak ang a ti tlat mai a thian Sakhi khan. Satel chuan a ngam lo a tir chuan a khei ka bawh keh palh anga hlawh awm dawn em he rulpui tui bawh keh chuan. Sakhira chuan umm inzual kan han siak ang, eng aw deuh a lo thlen chuan ka tanpui ang che nga, ka chungah chuan ka liampui mai dawn che lo tih a sawm tlat mai si a. Chutah chuan Alright, please tui khat tem ka dang hi a ro zui mai zui. Chutianga Sakhi ber an sawm an sawm ta chuan Satel chuan niang hmiang tia Sakhi chuan tlan tang ta rulpui tui pakhat mai pawhin a awm khawm luak mai kha. Sakhi chu zuang zak mai a, a zuan kal hen ta der mai a. Satel ve erawh chuan theih paling kawiin a speed an tia a gear an thlak phei ve tlan ve ngar ngar vak phei. Zuang ve a zuang kang viau mawn te an tla leh chuan rulpui tui bawh keh tawk chiah in a tla ta mai a. Chutah meuh chuan rulpui tui meuh mai tih keh kha chu thil hlawm tawp thang a lo ni a. A thian Sakhi chuan hum a hnekin phit zak mai lim bo ta daih mai a. Chu rulpui tui bawh ke tu satel hlauthawng lutuk chuan inhumhimna tur ramsa chi hrang hrangah a zawng a. Savawmah te, Sakeiah te, Saiah, ramsa tinrengah kei ka nih lo inti tawh chinah inhumhimna tur a zawng a. Pakhat maiin rulpui tui meuh bawh ke tu satel chu a lo hum ngam lo. A tawp a mang ang lutuk mai chu kan pi leh pi thawnthu hi va fiah em. A mang ang chuan a tawpah mupui hnen a vak thleng ta rawih mai a. Mupui chuan satel mang an zia te hriat chuan inhumhimna satelin mupui hnen an dil chuan midang angin a lo dar ve ta hauh lo mai. Chu mupui chuan a thlazar hnuai lo hum ta chat. Mahse chu satel rulpui tui bawh keh tu hnu erawh chu lo lang ve khawp a niang. Chu rulpui chuan a tui bawh keh tu hnu chu a rawn chhui ta par par a, rawn chhui ta par par a tawpah mupui hnen a rawn chhui thleng ta a. Eo hei, ka tui bawh keh tu tel a hnu ka rawn chhui zel a, hnu hi hei i zawnah tak a tawp mai si a, nang hian a lo hum a ni lo maw? Hum lo ve. Ani thlanuai kha an zar teh ang erawh helam chu a na ti tlat mai a. Lehlam an zar a, lehlam zar tawn tih tawh a tawpah chuan ruah mupui atang chuan satel rawn lawr zawk umm a inbuai ta a, tichuan chung leh leh hnuai leng in ro thleng ta a ni. A lo van thuk e kan Mizo thawnthu mi pawh. Awle chu chu ni lo mi Isaiah chuan chumi ni ah chuan Lalpa ra khan neih hriam tawn tak chu la ang a, tuipui a dragon rulpui chhawpawlh tak chu a sat bung ang a ti a. Awle chu chu a ni vawiin ah pawh hian He kan ramah hian dragon rulpui tui, Diabora Lucifer-in tui a rawn ngah khawp tawhin ka hria. A thenah chuan kan sawi fo tawhin Enrexa te rawn tui luar mai a, Ration card-ah te rawn tui tan tawh a, eng eng emaw hian a rawn tui luar luar insak that tanpuina tur zawng zawngah te rawn tui ler luar vek mai a. Enrawl heng zawnga kan siam te chhinchhian a tin reng a tih ang mai khan engkim mai a rawn tui ler luar tawh mai a, vaccine ah thlengin a tui ni hi mawle. Ente, mi chak le mi thei in tin a zawng chu an bawh ki ngam hlei nem an lim khum zek zek mai lo. Keini mi berh te te UID lam pum pawh sawi thiam lo awm ang tak tak te, pe hallelujah tih zawng a halem pawh phuh chhuak awm thawt thawt a mawi te te, tarzur tak tak mai ten UID lam pawhin pawh hre chuang si lo a khan an ruh tlat in an ruh tlat mai te a ropui sin. In zuan pawh zang lem lo a ni tih pawh lang reng ang. Vawiin chu Lalpa min ko ta van tur hunah chuan a bawh ke tawk lek turin Lalpa a do dal turin hnam te min ko ta Lalpa sifel rawh se. Chuan a lema chu vawiin chuan he dragon rulpui tui kan rama thiamna leh finna leh changkanna te nen mihring kan nih chhung chuan a ngai lo heng mai mai chu khawvel changkanna kin a lawm ti tur atana khawvel mifing leh mithiam te a bun thuk rui rui na hmunah rawn tui ta luar mai hi nang leh ke mi ber te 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 erawh chu a do dal tawk a bawh ke tawk hi kan thiam tawk a ni e. Kan bawk keh ler luah hlawm a nih hi. Kan hnupui chhui har vakin ka ring lo. Nakin bawkah chuan CID emaw tu tu te pawh rawn lang ta pawh ni se le khai. Hun laiah helai bazar veng em ni kha? Bazar venga pi party te in lamah khuan khu kan tui bawk keh ho a duh loh hawn awm alawm mawle helai rawn ti ve mai tur asin. Kan hnuchhui hi awl dawn man thiam em? Hnuchhui awl deuh tur a ni. Amah chu chung zawng zawng chuan leilung khinna te kal tlanin he sakhaw dawng chu zawrna ta te pawh chhuah mah la, vawi leh pawl i chhuah ringawt kha chhandamna a ni lo. Chhandamna kawnga kal tur atana first step a ni tih erawh hria ang che. Pawl chhuak a ngaih tha ve tawp. Pawl ram sawi chhe zuah zuah. Mahse pawl chhuak khawro em em mai. Amah chuan miten chawlhna tur an hmuh na awm miah lo khawp mai. Mau ni se arsi a kai thawt awm khawp a senior tukhum lam atang pawn sam khuih dan leh kal dan atang reng reng pawh pawl chhuak pa nih se tih ngei ngei tawh tur tana chal ber bawr tak hi kan tam tawn tawh. Nuna thlarau a intuai thar awm si lo. Nang leh kei erawh chu nunna kawnga kal turin he hmeichhe laka intihbawl rawh loh hi ngai si a. Kan pen a mahse kan pen chiah hian pawl chhuak ni vang bawk kher a thut ngawt chi ni lo. Leilung khing te a chhinchhian a tih lo deuh rawp avanga ngaihṭhat a ta awm te. A ṭhen lo in delete a nuam ti em em mai a, in delete ta va dan zawh famkim anga in ngai midang chhuk thlir ran mai te hi an buai thlak. A ṭhen lah chu meipuia a Shadrach Meshach a Abednego te rual te chu meipui an thlak a tia, Daniel a pawh sakei bang nei puk an thlak an tia. Ṭhenkhat phur ta lang lah erawh chu kawlh laklawh tawh em em mai, mahni lo dive thla pawr pawr lah hi ba hek lo. Khawi khawi maw lo dive tha a, a then chu an han in pe zo khawp a, an electric an eng nge niang connection te lo han disconnect tir te pawn awm a, an fak awm khawp mai. A disconnect loh ho te erawh hmun hiam tlat chi te chu awm a, an PHE tui connection a han disconnect a. An haw lam erawh chu a chhuk lam pawh ni sen dak ar thaw an ring kham ngawt ang. Chapo tlat hrethiam em. Heng ho hi chu an fakawm mahse an inpe kan ti ang, amah erawh chu Shadrach, Meshach, Abednego te kha meipuiah an mahni an zuang kha lo. Thlak tu an awm a, meipui a leh seri tih Shadrach pawh a a thlak tu te pawh a hliau hlum pha hial a nih kha. Mi thenkhat erawh kan kal khaw pakhat kan kalna phei chuan lo huai khawp a. Pa pakhat phei chuan aw khin leh tur dang hi rawn chhuak leh tawh se ka ti ha kha ka thian huai sa hlawm zia a lo khin leh tawh se khin leh tur thar a duh lo in pe tak tak hian awm ve lawm an mahni lah chuan fak awm na meuh mai amaherawh chu Krista avang tak tak a mi hi Khawvela ka ta a inthiar fihlim a nih chuan chapo na awm miah lo. I bul vela mi te kha a lo chapo hra a nih erawh chu a mihring tawrawt na atangin a mamawh loh chin zawng a thing thla ngai hmiah rawh. Mamawh loh chin zawng a thing thlak theih. Mahni leh loh erawh chu nakinah kan la chan dawn tho, chhiah ka pe lo mek a ti ho te te hi chu a an zei ru phian. Mamawh loh chin zawng delete ho te. Mahse Krista avanga nun delete tak tak te pawh hi ka hre teuh mai. Chung te erawh chu an chhuang teh vawn pawn ka hre lo. Krista an chhuang mai a ni. Chuan an ania vah chuan tun hunah hian nang leh kei erawh chu heng zawng leh zawng en heng rulpui tui rawn awm luar mai te hi Lalpa avain ka nunah a bawk keh tlat mai. Chhinchhiahna chungchang leilung khin sakawlh lalram chungchang in kei hi tun hma chuan a kal te do thin ka ni a. Do dan nasa em em thin ka ni a, ka naupan ai pawh Lalpa thlarau min thuam nasat ve em ve erawh chu mawi lo, min thuam nasat em avanga nutling patling ka ai kum tam leh service tam pawh ni mahsela Lalpa vanga hlau mak ngai lo. Tlangval chhuak hlim lawt pawha mi hmai eng pawh thlarau thianghlim min thuamna avanga hmachhawn ngat ngat ve chi. Chutianga leilung khinna ram pawh hi do nasa em em thin ka ni. Ka do na chhan chu Krista aiin an ration card nei loh te an chhuang a, Krista aiin electoral roll an awm loh te an chhuang thin a, khati hun lai khan maw khang khan ka do nasa thin a. Mahse Lalpan mi engkaw ta 2010 ah khan he leilung khinna Sakawlh Lalram do leh tur atana Kaihthawhna hi Lalpan min chantir ta a, chuvang chuan he ram hi dai ngai lo ram ka lo dai ve a ni, ka mi mal tak pawhin. Chu nuna atang erawh chuan he kawng kal hi fimkhur a ngaihzia te, Lalpa atang loh chuan rulpui tui bawh kehna ringawt hi chu nakinah chuan a then chu anmahni in leh lo te chhungte hming a thlak te pawh an awm alawm. Hrethiam dawizep lutuk zia. Mahni huan ram te, mahni in leh lo te, tu leh fa te maw, u leh nau te hming a thlak pawh hi e. Rorelna tak tak a thim thuan hi kan tawrh loh dawn ah erawh chuan tumah an khulh ngam dawn lo che. Rulpui tui bawh keh tak tak kha chu mi chak leh mi huaisen ho in ti satliah ramsa kawlh rual ho pawn tumah an lo hum ngam lo. Kan pi leh pute thawn thuin a fiah tlat. Enge in hum hi mi duh a ti e, rulpui tui ka bawh keh palh hlauh mai e, khai rulpui tui bawh keh ni chu ka hum ngam lo a che. Sakei te, savawm te, sahlawm pui pui pawh khan a lo ti tlat zel a, sai thlengin a lo hnual vek. Vawiin a ni he harsatna ka karah thim thuah nih kan tawlh dawn tak tak a, Lallu kan awm in tuna banga dam lai lu kan tan chho mawlh mawlh a ti erawh chuan e, I unau ang i tu leh fate hming i lo dah te kha e, khawngaihna tawp zui tawh dawn alawm. Rorel a kan hmachhawn tawh nga e, man tir tu tur che a hek hek tu an la tang dawn, hek tu an la tang dawn. Tuman an hum ngam dawn lo, chu min hum ngam dawn lo. Chumi hunah chiah chuan a siamtu in lungngaihna phone vel in ral lo lian mahse himna Lalpa ka pek ang kum khawi a tih Lalpa sungin awm rawh se. Chuan an zawk ah chiang ai chuan chu satel humhimna tur reng a mu lo nun mang ang leh thlapang tawh chu a kal zel a, A nu a tlem pupui hnen a fak thleng a chumi chuan a lo hum ang hian Lalpa leh Thlarau Thianghlim atang lo hi chuan humhimna kan hmu dawn lo. Lalpa in ti chak rawh. Pawl chhuak khawro tawngtai peih lo, pawl chhuak zai lam peih lo. Kei chu zai hi ka dawng ve lo a, tawngtai ka dawng lo ti ho hi. Ruai ṭhen ni kha khuai na dawh hmasa san ṭang thei sia chaw dawh hi dawng a mi tih mai hi chak awm a lo. Chaw kan ei te hi hran pa in ar na hmuh vak a ngai hlei nen. Um tu hi chu chaw ei a ka nuna thawk riau mai a kha fa tu tu te han siam thawi thawi te nin na na ka chaw ei tur hi mumang ka hmu tia chaw ei dawn a mumang a hmu ar ei rau ta viau hi ka hriat chuang a lem lo. A chu la vang lo an ei mai. Keini erawh chu kan pen chhuak dawn tak tak. Hei khawmual leh tuifil a rawn Lalpa ka rawn ka rawn a chhuah tak chu min a hmuh tir leh ti vel tei che. Rau ruai ram ni lo. He Jordan lui dai chahna tur ram hi chu rau lo. Kei naupang te Lalpan a koh chhuah. Tawngtai damna te mi rilru hriatna te thil mak tih theihna te a thuam ve ka hun Lalpa ina min ko chhuah hun lai khan mi thuam nei na hle a ni. Mahse ka Jordan lui kan dai chat tur erawh chu ka rau miah lo. Tawngtai Lalpa ka rawn a, mumanga min hmuh tir turin ka ngen a. Amen. A reh hmak mai. A chang chu khumah kan tawngtai hi Tuemaw tawngkam an hawk te chak hnap nen kan bei a. A mawi em alo. Chak hnap han ti hian inkawp nalh vel chho hi. Chak hnap nen kan bei a. Lalpa ka thiah. Eng ti chuan Presbyterian a sei lian. Min thlahtute reng reng a mi hlimsang leh zawlei leh thlarau mi pakhat pawh lawm ka hre ve ngai lo. Tisa dan tak mai thisen lo than nan avanga Kohhran kan tih denomination church lo ber khawm ve chiah thin chhungkaw thlah hung ve tak thin kan ni. A awm alawm a ni chu a pi leh pute khan zawl lama kal deuh an nia zawl nei nia maw inlahna leh tul thian nia tih tur pakhat mah ke mai a awm lo. Min thlahtute ho hi a rau lampang chi ni lo a, lei lam dan sakhaw dan pangngai Sunday tuk dar rik chawkidar ina a vuak kal ve mai mai te ni deuh. Lalpa vuak kal ni lo chawkidar vuak kal. Mahse Lalpan min ko ta leh a thlarau min thuam nasa sia. Khawngaih Sermon par hi Lalpa min koh chhuah te tan ka ka dah nghal tawp a ni. Ka ka chhunga ta ram huai chu min hnawh chhuah sak a. Lal Isua hi ka hnenah kei hi mi chak lo ka nih avang leh khawvel lama mi awm kho mi ngal chak ka nih vang hian nat taka min ko a fiah tak min hmuh tir a duh vang a ni tih ka chiang a. Lal Isua pawh hi nangmahni ka hmu ang cheu hian rauin fiah takin ka hmu a ni. Chutianga nasa taka ka phu lo a. Sangazukua 19, March ni 28 ni ka hre Sunday chawhma ka inkhawm chawhnuah ka rui a, ka ruihna atan Lalpa kut chak takin a direct a a lak chhuah tling lo tak chuin ka ni ve a ni. Chumi atang chuan chawimawina leh fak leh chawimawina min hung chhuak a. Journalist ten interview min rawn neihpui a, kan inah te rawn kal a. Minister ten an ina rawngbâwl tur te min sawm thul a. Fak leh chawimawina hi ka hlawh ve ni hian ka hria, mahse ka Pathian pawh hi a remruat dan hi harsa ka ti. Vengdai leh mi thenawm venga ka ruih mai mai thin lai khan thu takah min hung chhuak sila. Heng mai min hruai nghal mai chu nise ka phur a zang ve deuh hian ka ring a ni. Mahse fak leh chawimawina takah min hung chhuak a. College veng, Pachung University College, Ramngaw ah te khuan kan khati hun lai tawngkam an hmang te a, kan Bethel kan ti ang chu tuna tana chu kan hmang vak tawh lo, fianrial kan hmang thin. Khati hun lai tawngkam chu kan Bethel lui lui a, mi hausa nu atanga pachhe deuh nu leh pa te nen kan inzui lui lui a, RV an tia tawngtai thei lo te ka tlawh kual vel thin a ramhnuai ah tiang khan an mimal te ka zuk tawngtai sak thin, thlarau in nasa min thuam ve thin a, ka phu lovin fak leh chawimawn atlang min hun chhuak te te hnuah khan he kan ram chungchang hi min hmuh tir ta mai si a, khi ta ram hian hnuk thla hi chu a chhang eipui tute do ral an chang zo ta tih zawng zawng hi Lal Isua chauh ni loin aw Lal Isua ang turin te kan sak thin nunah min ko ta a ni a har min Min chawi sang te te a, heta duli ka meh siki tir rei chu har ve. Chawhmeh zuar thleng hian a taka sin kan in rawn phur lut a, Pathian thu leh hla an ngaithla a, an chhuak tur hian engemaw an tel tal hian dah lui an tlan chhuak kha chang ka taksa chau lutuk nun sak rem in min sem tir nasa si avangin Zoar tuite ka huit ka hip se lo polythene rambo ni lo a par kan ting chi khatiang dawn khat khat te rawn vawm khawh an rawn dah king khawm asin. A then nei deuh pangai changkang deuh chin Horlicks te rawn king mai. Awle chutiang chuan chawi sa chu rei lo te chhung chu ka chang ve a. Ruihhlo ti thin khawvela tlan thin a kha. Mahse chumi atang chuan kan ram nun hi min hmuh tir ta a. Bible kan en chuan Bible te kan chhiar a khiang kawi te kan ram in a fo tawh thin a. Lalpa ni nei tawh zia sawi te ramah kan ram a in lungrual vek a. Ka unau i ber a Lalpa lo kal thuai dawn e ti kan ti na. Tichuan ka ram a in lungrual a pawl chhuah leh pawl ram pawh hun a hmawr tawh zia te Lal Isua lo kal leh tawh zia sawi na kan ram a in lungrual a. Mahse Lal Isua lo kal hma thil thleng ngei ngei tur thenawm pa sawi mai ni lo Holy Bible khian kawi ten ah thel lo lo thin ngei mai inziak kan sawi vek erawh chuan Lalpa lian hai ta tia camping na tlang chum dup dup te pawh khan a la hun lo in zei thip pal mahni a lo in zei thip pal a hlo an ti leh si thin. Chuan chu nge kan tih chuan Thessalonica kan en chuan Bible ah kan hmu ni. Thessalonica khua ringtu te kha an inhnial chiam mai a, ringtu theuh a ni ring lo nen a inhnial lo, ringtu ve ve a inhnial. A inhnial na chhan chu a hi ni. Ringtu thenkhat khan Lalpa ni chu lo thleng reng tawh tuna kan ni hman mek e Lalpa ni chu a ni e, chu ni chu he ni hi a ni e an ti a. Thessalonica khua ringtu dang erawh chuan a ni lo. Lalpa ni chu lo la thleng tur reng a ni an ti bawk si a. Ringtu ve ve kha inthen ta phawk mai beihna ta hle aniang chu tirhkoh Paula beng a lo thleng zui leh ta a. Paula'n a vei em em avangin chu ni a thleng reng tawh tih leh chu ni a la thleng lo tih a inhnial ta ṭhelh daih nan lehkha a ziak leh ta sawk sawk mai a. A lehkha ziak hmang chuan chu chu ni a thleng reng tawh tih leh a thleng lo tih a ṭhelh daih nan Thawhlih Thesalonika khan a thil a zuk hrilh ta a ni. Engtin a sawi? Tuman engmah in tih der cheu suh se. Tlukchana chu lo thlen hmasak zet a, Dan bo chi pa boral fapa chu lo an phawt loh chuan chumi ni chu thleng dawn si lo a tih chu mawle. Ni ropui lo thleng dawn ta kan nghah hlel Manuel tin chap hnap leh nasa takin ram tual a han chai thin mai ila chu ni ropui lo thlen hma chuan khawvel hian period pahnih hi a hmachhawn ngei ngei dawn tih kha Paula'n a sawi lawk ta zawk mai a ni. Chu a first period chu tlukchana tih hi Gas leh zungal vei piang tar tur leh mai mai tur lam a sawi lo va. He khawvel Kristiana hian a Pathian a ui leh san ang a, WCC tangin WRC ah a lut hmasa ang a, tichuan Lal Isua chu ui leh sanin sakhaw milem bia te lakah chuan a inphal rai an inphal rai ang a, milem biakna dah chuan a tluk luh dawn a ni tih kha Paul-a sawi vangin a first period ah pawh tluk sanna tih kha mawle. Chuan chu nunau tu hunah hian tluksan hi a thleng tawh, a thleng mek tawh. A first period a ni. Zurui piangthar, KS piangthar, Ngawlvei piangthar tlu leh tur mai mai hi a rawn sawi lo. He Christian hi apostasy kohhran tluksan a lian tak a rawn thleng tawh ang a. Tawh ang a, pawh a thleng tawh a hei ti ber. Chuan nun a ni chuan WCC World Council of Churches atangin WRC World Religious Congress ah hei pawh kan sawi ngun tawh lutuk a. I kan sawi tam lutuk tawh lo zawk hial. Chu tluk hriatna chuan kan ram tap chak zawl pawh thleng zawk ta. A rapthlak asin, an hming erawh ka thup sak teh ang. Paul mihring sang tak mai nu pahnih an ni a, kan in hre ve hle a kei nen pawn. Tichuan, anni chu tawngtai damna te an nei a, taksa chenna te an nei a, mi zuhna te an nei a, an tul a, an au thin. Paul ramah ro ro pawh hun ruk milian kan tiang tak tak kha an ni. Nangmah phei chuan an ang kha i ni pha dawn lo tihna a nih chu. Chutiang khawpa milian an ni a, mahse an vahkualna velah khan an vahkualna velah khan anmahni lo ngam tak pawl chhawk thenkhat khan nangni in rau viau a, in rau viau a, mahse in sakhualah chuan in tluk tlang vek tawh sia an lo tih khum thin a. A ngam tlak leh a lo thenem ngaihpui thenkhat phei chu an lehkha thlengin an lo pe a ni. Chu mite thian duh nutling pahnih an ni a. Mang ang chu anmahni ngeina ka bula an sawi a ni. A tawngtute ngeina ka bula an sawi ngei a nih avang hian a fiah hle a. Chu mite thian dun mang ang lutuk tawh chuan Synod Reverend lar tak a ni hmar kumah a thi a, a hming erawh ka sawi sak lo mai nge, record na kar angah phei chuan. Chu mi hnenah chuan a han kal ta, chu pa chuan e lo leng ro lo leng ro a lo ti a. Tichuan An an lut ta a, an ni thian duh chuan hei ate a hmingin an ko a, chu pa chuan chu pa hnenah chuan tian sawi a, hei in sakhua zawng zawng hi tluk tlang vek tawh se min tih khum thin a, chutiang khatiang chuan an han ti a, chu Reverend pa chuan hetian a lo chhang, awi duh reng reng suh u, min chirh thehna mai mai lawm ti a lo chhang phawt a ni. Amar chu chu mite thian duh chuan lehkha kha lo king ve tan tawh mai a, thuthlung fa than ngai te pek khawm a nih chu. Hei hei te an chhiar ve te te an chhiar khan document rin tlak tak te pawh reference te meuh pawh ina rin tlak an ngaihtuah te pawh lo king fuh hlauh pawh a nia nge. A han chhiar ta vang vang kha tehkhin thu ropui ka a ropui ka ti phal lo ang. Tehkhin thu rap thlak elh tiang a rawn sawi ta a ni. Chu Reverend pa chuan heta rawn sawi chhuak ta a lehkha chiar vel chu India ram khawpui ber Delhi khawpui khu chhim lam atangin a luh theih a, hmar lam atang pawn a luh theih a, khawchhak leh khawthlang atang pawn a luh theih. India ram khawpui ber Delhi khawpui hi. Delhi khawpui khu chhim lam atang chauh luh tur atana din a ni lo a rawn ti ta mai a rapthlak lutuk. Chu chu anni mi hlim sang thlarau mit nei chu an hrefiah nghal vek a rawn an nun a rawn kuat chhuak vek a, a awmzia a meaning an man nghal vek mai a. Chu chu enge Kristian ho hian van khawpui kan tih hi Lal Isua atanga luh theih a, Gautama Buddha atang pawn a luh theih a, Mohammed atang pawn a luh theih a, zawlei dang tam tak atang pawn a luh theih. Kristian ho ina van khawpui kan tih hi Lal Isua atang chauh a luh tur atan buatsaih a ni lo tih kha chu Reverend pa rawn sawi in kuat chhuak chu ni ta. A va rap tak em chu chu ni kan ram tap chhak zawl ah ngei hian a thleng e. Voikhat chu Pathian ropui nan kan sawi tel zawk. Serchhip ah rawngbawl kha mi va rangbawl a a turu ve hle in ka hria a. Kan chim chin ah pawh hian sang pawl a ni ang. Inchhung an leng lo va, varanda an leng lo a, kawng ah an awm a, kha kawng kha eng nge ni ang, veng chung lam a nih avangin motor lun vut vut a ni lo vangin kawngpui ah te an awm a. Tin, a bul vela kawl thei kung ah leh thingkung te an fu tuar mai a. Chutiang khawp chuan thutak an ngaihven a. Chulai chuan Lalpan tluksan a chungchang min au tir nasa a. Tichuan le a veng chunga dawrkai nu fanu khan heti hian min hrilh ta, chhuanawm a mak khawp mai. Nizan ka mumangah ka lo hmu che a, kan biakin chhungah ka la inkhawm khat mup a, biakin kawt tualah hian tawtawraw thih lo khi nge i lo ham tuar tuar a. A chim dawn, a chim dawn, a chim dawn lo chhuak thuai ru, a chim dawn, a chim dawn tih hian tawtawr a tham i lo au tuar tuar a. Tichuan kan thian duh hian thu chung hian ka lo leh hei ve hruk hruk a, midang chuan an ngaihven lo a tia. Anni pawh chu khi an dik tu hruk hruk chauh a nih khi. An mumang hai hmu fuh ve khawp in ka hria. Khati lai khan tluk sen a chungchang kha min au nat tir a maw? Serchhip lai ah khan. Awle chu chu ni, vawinia pawh hian a chim dawn tih hi kan sawi tel duh nih chu. Chuan a lengah chuan he tluksanna hlauhthlak lutuk hian kan ram tap chak zawl a thleng tawh a. Ka Lal Isua erawh chuan keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni. Keimah kan lo chuan tuman pa hnen an thleng lo fang a ti keini pawl chhuak kulh pawl mi sai puan sin an hmusit an kal pel mai mai te hi kan inngahna lungpui leh chu Krista ni e. Chuvang chu keini chu Krista lo chu. Tumah dang mit lam an awm lo. Amor chu nau tu nang chuan direct in lo buk lo ni mai thei. Nangma tawk ah nun thua pawh mi tha lo la ni mai thei. I tawngtai lalpa nen pawm i lo la in be pawp tha hle a ni mai thei e. Amor chu rel ang deuh mai hi a ni a, compartment ah khan a rel accident hlau reng reng khan lo tawngtai tlei var vel thin mah la, a lu lam ber mai operator driver te ber kha an chet fimkhur loh chuan rel lu in chhiat a tawh rual rual a compartment te chu a en alpha hran hran hian a in ding bilet dawn a compartment a lo tawngtai tlai hei var ve ngawt kha awmzia nei lo va a kan ram leh Krista inkar a fel phawt chuan hotu ten tluksen na lo milem pathian te pawh chu be lo buk mahse keiin ka buk lo phawt chuan ti mah la e a lu lama headquarters lam hian a accident pui che ni chuan a compartment a First class ah pawh lo la thu pha lo, second class, third class velah halai vela lo in lak rau ve viau mai chu a rik but rual chu nang pawh hi sawm nut mai dawn a ni. Tehkhin thu kan sawi tel a ni chu. Chutiang dawn chuan thlarau nun pawh hi ni heta inzui kawi chho ve ngiah mai headquarters tih a ni zel bawk sia, a lu lama chhiat bur rual khan he lama rawn nghawng vek tawh dawn. Chuan a rengah chuan he tlungsen a lo thlen hmasak zet a a tih hi zuru leh Ngawlvei gas piang thar thu leh tur a ni lo ka tih lawm lawm kha. He Kristiana hian a Pathian a ni show i reh a. Khaza khaw dang te laka in phal rai tak avang zawk hian nawhchi zuarah chuan Ezekiel chuan nawhchi zuar lam dang tak i ni. Nawhchi zuar dang te chuan an nawhchi zawrh man an tel a, nang erawh chuan i nawhchi zawrh man I chawi belh tak hi a ti Ezekiel a sawi kha. He Christian hian WCC chuan WRC ah a nawhchi zawrhman membership fee pekin a inchawi belh a ni. Chuvang chuan unautu Ezekiel a nang zawng nawhchi zuar chuan nawhchi zuar lam dang tak i ni. Nawhchi zuar dang te chuan nawhchi zawrh man an tel a nang erawh chuan i nawhchi zawrh man i chawi belh tak hi tiin a ruamah khan i lo awm ve palh ang e. Nawhchi zuar pawl tu chu amah nen an khat a ni tih a lo Bible in. Chuan chuan unau duh tak tu chu tluk san a chalo thleng ta mup mup a an dawt teh chiah mi keini phei chu tluk san hi Pathian fa te phei chu kan kal pel dawn tan in ka hria lo tlu ve bawrh bawrh mai tawh teh se kan sawi tam tawh lo keini phei chu mahse vawiin erawh chu tlem tein fai hlui ka han keu deuh hlek mai a khalai fai hlui a a tul zawl zawl thinlung phek a rawn ziak thar ka khan keu nghal bawrh bawrh ni teh se a tam zawk tan phei chuan tluk sen a han tih chuan a hmanlai deuh ruih tawh mai ni. A next period chiah mai, a period pahnihna hi a dawt chiah hi. Dan pawh chi pa boral fapa chu lo lan phawt lo chu chumi ni chu thleng dawn si lo ti a. Mi tam tak chuan he dan pawh chi pa hi YMA Information Center emaw YLA Information Center atangin emaw Khai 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 hria mipui te kha kut ding lam leh chalah sakawlh chhinchhiahna zaruk sawmruk paruk chhut tur a ni a, aa YLA hall ah school ah kal khawm tur a ni. An rawn ten puan lung lung beisei ang tiat mai hian ualau tak emaw rawn kal hi kan lo chan khan a, amaherawhchu chu chuti rawn kal ta si lo a ni. A ruk thei ang berin chuvang chuan Pathianin a mi a fa tak te chu he dan pawh chi pa chungchang kan blind lutuk lohna tur atana a hnuai kan han chhiar leh khan a rawn kal hmang tura ruang am a rawn sawi fiah ta a ni. Chu dan pawh chhe pa chu Setana chakna nen a lo kal ang a ti. Thil ti theihna tinreng te, Chhinchhiahna tinreng te, dawt thil mak tinreng an lo kal ang. Dawt thil mak a ti nih chu. Boral mek te tan chuan fel lohna bumna tinreng nen a ni ti bumna tinreng a ti. Chhan dam a lawm theihna tur atan thu tak hmangaihna chuan pawm loh vangin tiin a ziak a ni. Unaute u, Lalpa Heti hian a lo kal ka lo ring lo reng reng alawm mawle a, kei pawn heti ang chu ni lo se ka duh dawn bik lo che tha tha thai han ti vel thin mah la, i rau ringawt khan a chhan dam tawh dawn lo che. Fimkhur rawh Kristian, kal fimkhur a hlauhawm a hnai tih ang thin mai khan Pathian fate kan kal fimkhur a ngai ta e. Vawiin chu hmun ruamah chuan kan ram chu awm tak thuap avangin Vawiin nang leh kei kan nun rumna tah hi vawinia hian he tluksanna leh dan bawhchhepa boral fapa a rawn lang ta ut ut mai si a. Ka lo mamawh che! Thlarau i awm tawh hnuah chuan mamawh bik tawh lo che, a rel sak tawp mai zawk dawn che. Mihring kan nih chhung hi chuan kan ngai lo. Lalpa pawn mihring nih chhung ngei atan a luhum ngam turin a ko che lo. Mihring i nih tawh lo hnuah chuan mamawh tawh bik lo che. Chu nun chu kan ramin a ban thiam tawh lo va. Vawiin helai hmunah Siaha khawtlanga Lalpa fa tak te, Thlarau zakhamna chang te, vawiin en ang hian ngei la awm ve dawn ni. He ka nun en a lo thleng tak meuh ai chuan ka mite mangang au aw chu ka hre si a ti a. Vawiin mangang lo te tan Lalpan a mite min tir tawh lo ni hian ka hria. Mahni chawtlang khel ang ang a lo la hlimpui te nun chu e ben thlak sak chuan an thil a rim mai mai. Inkhel rum el ul mai rawh se. Keini erawh chuan chaw thar a ni, kan rawn khawrh zel tawh dawn a ni. John rawn chuan Evain aw van tu ngaithla lo lo beng chhi rawh Isaiah chuan kan hmuh a ni. Fanau te ka chawmin ka ti sei lian a, nimahsela ka chungah an hel ta si. Bawng pain a pu a hria, sabeng tum pawn a pu chaw pain a thleng ka hria. Ka mi Israel te erawh chuan an hre lo ti. Hmalai zo vawk tual chai pawh tluk lo, mahni chaw pekna thar chaw kuang pawh man miah lo, kuang ruak a hmuh hmuh te Sunday tu kha han nawr chiam chiam hui chu tal hmasa kah tang sila ka duh lo. Ka mi te erawh chu an hre lo a ti tuk mai lo, marau thlau tu. Bawngpa leh sabengtung pawh tluk lo thlarau mi. Bawngpa leh sabengtung pawh tluk lo taksa chen a chang. Nang leh kei Lalpan chaw thar min pek tum tawh a. Chuan nun chuan i avang zawk hi vawi India hian he kan nun kan kal kawng tur atanah hi chuan Lalpan min rawn hruai chhuah lehna tur nun zawkah hian he Aigupta hi Pharaoh pawh kha a lo hle mai a, a ram chungah Pharaoh kha lal leh Pathian nih a fawm a, tin amah ram biak thin chu Ra Pathian an tih thin kha a ni a. Aigupta ram chungah Pathian dang reng reng chi bei buk leh chumi tan inthawi a phal ngai lo. Amah chu Mosia kal ta ngei a, Mosia in a, Ka mite hi Hebrai te Pathian chuan thla leh rah ni thum ka la inthawi pui turin min ti a ni an tih chiah chuan Pharaoh pawh a hawi hu hu tawh mai. Chunga hausak leh a hnathawktu te chu a ramri an kam chuan a rawn kir tawh dawn lo. A hnathawktu te a pawisa, a tangka tipungtu te chu a chan dawn tih a hriat vang a ni ang. Moses a va hmachhawn leh a, Ka mite i thla leh rah. Hebrai te Pathian chuan ni thum kalah thla leh rah inthawipui tur min ti a ni. A va ti leh chuan Pharaoh zia lo khak ta a ni. Pharaoh zithlak hi hriat tur. Hmanah khan Kan pian chhuahna kan veng ka pian chhuahna kan veng thinah chuan nu pakhat hian chhuanawm a mak tawh sin in chhuah tir ang kha ni tawh lo reng reng kan upa te pawh an zau ve tawh lutuk min tih sak a ni kha Pharaoh zia thlak hi man rawh Pharaoh kan a ram chungah Pathian dang chi mei buk a phal ngai lo Ama chu a hnathawktu a hausakna hnam mipuite meuh an chhuah dawn meuh erawh chuan Pharaoh zia rawn thlak ve ta a. Moshe an va hmachhawn leh chiah chuan Pharaoh-in a ti a, Moshe, ka ram chung kawi laiah pawh hian in Pathian chu chivei buk rawh u. In thawin Pathian chu chivei buk rawh ti ta mai a. Mahse Pathian Mosia a thuam finna hi ropui tlat ni lo. Keini inthawina te chu Aigupta mite lungten zung tak a ni si a. Han inthawi pawh ni ila lungin min deng mai ang asin a ti. A va ropui e, vawiini pawh hi inthawi tik helaia maichama inthawi kha mitthla tawh suh, thlarauin tawngin kan tawng tawh a ni. Vawiina Lalpa kan fak kan chawimawi kan inthawi dan te chu e, Aigupta mite tan chu an lungten dawn lutuk. Tun hma pawn zawhna lar tam tak chu kan kal tan tikhan a ni leh in inkhawmah chuan chairman in awm em awm lo, changtu in awm em awm lo, in va buai awm vi min ti ni chu. Heti lai an thenawm pa ei ru ve ngawih ngawih mai hi mi rethei chan ai pawh ei ruk sak thin. Chumi chairman a hnuaiah mah an buai lo a nih leh Kawmthang Peter a han hrat zet mai. Chen tuar tuar reng mai tan a hnuaiah mah pawn buai lo a nih chuan keini chu kan chairman hi Israel te Pathian kan Pathian a ni a, kan tantu chu Thlarau Thianghlim a ni Lalpa chu rawh se. Kan buai lo lutuk hi buai thar te hian zir mai tur maw tih mai tur. Hei chen kan kal tawh kan la buai ngai eih lo. Bible chuan hnar chauh a thaw mihring rin hi bansan ula, Pathian thil tithian chu innghat zawk ro ti Lalpa chu kiram rawh se. Chuan lo chu nang leh kei min ko na ni lai karah hian mi tam tak chu oi an ti. Voikhat chu Lal chhungkua mi ah an zaipu pakhat sesawngah ka intawng hlauh mai a, a rawn sawi thiam si a, an sawi tak tak mai chu kei hi van chang rila van chang lo kuai tawh lo er thla leh ka nia van atanga lo chhuk ka nia ti chuan Paul a luh leh na a hnung zuitu Paul mihlim ho kha Amen an ti varak ruah sur lo mang mai hian cheu chuah chuah mai bawk si. Nun a rum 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 tawh mai a. Pathian atangin mihringah ka rawn chhuk leh an ti chho vel kha chu a hruai a ki kawi ho kha nuam hian ti em em mai. Hetiang an ti a, tumah chuan heng kan thusawi te hi e a pulpit tlang a sawi ve thei lo, dai pawnah ka lo vah vaih pui a, tunah erawh chuan pulpit tlangah kan sawi thei ta a, an han tih chho chu a hruai ho an chiau nasa mai. Mahse din ve tul a, amah a lian si a, an huhang a lian a, a che kawi ho an thahnem bawk si a, lungphunna hmun nge ni aw ka intawnna kha si chungah khan a rei ta, sanghnih kum chho em ni? Ka chiang ta lo ve. Mahse Lalpan ding tur min ti a. Lalpan ropui na chang se hetianga Pathian chara ka din zawng zawng kha mi ṭuam tuk a nuam ka ti kha lawm bik lo ni. Lalpa avanga ni ni ding a hmelma kan hmachhawn lam ah hian Pathian hi lo chet a lo chak lutuk alawm. Hmelma lo tet deuh chuan Pathian lo che tei deuh a lo ni mai a. Hmelma lo len deuh chuan Pathian lo che lian mai a lo ni alawm. Keini erawh chu ngawi rawh nu i a tun thak ngai chang leh mai teh ang. Jordan lui kam hun nghak reng i reng a Jordan lui kam ah ka ding a nghak hlel teng ka thlir a ti reng reng chu an lei in a thawng hrethiam an thlir reng chu dawn a Jordan lui hi tun ngaw rawh thla leh hin a kam deuh mai lo maw hei kawng a la khat sia a ngawi rawh an tia an lei lo maw Jordan lui a ka ding a nghak hlel teng ka thlir an ti reng mai ho hian lei in a tawm a mahse Jordan lui kha Bible kan en chuan bu seng hun lai a nih avangin Jordan lui chu kuang a liam dul dul a ti. A kuang phai hun a dai chah chi a ni ve lo tun Pathian thu chu. I nat lai tak pawn la leh ko che ni chu i dam hunah ka kal ang ti suh. I nat lai pawn kal mai rawh. I nat thei lai pek pawn a ko che ni chu Amen ka hausak na Lalpa ti ngam rawh. Chu ka leh pasal tha nun chu lo Lalpan a zawn tawh. Kan ram in chu chu pachhung ngam tawh lova khawngaihna ka in awi tlei nasa lutuk tawh vang a ni. Chuvang chuan kan mahni hmazawn theuh kan kuang hi a khat vek a, mahse kan han dai hi chu kan rinna aiin a lo lau leh daih si. Chu chu nawm ve na deuh a ni. Vawikhat hawr tawkte a rawngbawlin kan kal a, hun aw lai takah khan tlawng luia ka zuk inbual a, hawr tawkte khu an lui kuang khu tlawng khu a tha hle mai a, A ding chho zul mai kei pawh ka inthiar a chhuak thut mai a, inthiarna tur ka han zawng chho a, a birukna tur reng reng vang a ka han en pawn thlang lama atang thiante mi rawn hmu thla reng, mi rawn hmu chho reng thei mai bawk si a, chutiang khawpa lui kuam tha leh ngil tha nia. Chuti ka zukin bual lai chuan Hatkawra hi lawngleng lian pangngai tak hian a rawn phur thla a, a dang pawh a rawn phur deuh thluah hlawm a, a rawn phur zel a, a rawn phur thla zel a, kan awmna bul vaukam bulah khan a rawn chuang phei dawn a, a rawn ding phei dawn a, kan thianpa te khian Intitui thiam chen va hleuh kai a. Lawngah vat pakai ut mai lo phal ve reng a. Insaw tum zet mai khan dive thiam tura posi khan an ti vel a ti hian le a hriat loh hlanin lawng kha a rawn lau zel a, a rawn enge leng lau zel tih kha man thawh lo, la thuk a maw te lawng a lak lan thei vang khan an ti vel a te an ti chat mai hi a chhip tak hi zuk tau a rinai kha lo thuk miah lo kha a rawn leng lau zel kha lo nia man thiam miah lo. A rawn chhuah leh chu ka lu a tia a rawn indawm nasa mai a, ka bulah hian chumi hnuah chuan chhuah lam kha tia ka chhip ka zuk to atang khan ka bawrh sawm zawk a tak tak a thleng a ni. Awle vawinia pawhin kan hma zawn zawr dan lui theuh mai hi a kua khat pur mai a thuk emaw kan tih lai hian hunah a lo leng lau ve zel a, hun a lo tawlh chak tawh si a, han zuang kha pawp mah teh chhip tawh tawk lek hian a lo lau ve mai thei a ni. Mahse thuk dawn riau hriatna deuh tlat rawngbawlpuite mit mei ven a ngai si a, khengkawi te lo ah pui ven a lo ak then lo hlawm hlau ve nasa ropui tawh si a, theih tawk ka lo chhuah ve. Kei chu ka nun ka inchallenge na chu ka mihring puite min chhan dam lo tih hi naupang te Lalpan min kohna atanga ke ka pen a, uak khum te ka hlawh tawh a, tih reh theihna te, tih duh dahna te hi, vahvaihna te hi Mizoram pawnah Tawng hria lo ho hnam dang laka tuar tur emaw kan inti ve thin. Mahse Lalpa mian ko chiah chuan kan ram chhungah ngei hian a ni. Thlen in atanga hnawh chhuah te ka tawn ni. Lalpa ropui nan kan sawi duh. Diriam te ka hlawh a, chil chhak te pawh ka hlawh tawh asin. Pathian ropui nan chauh ka sawi duh. Uakhum te ka hlawh tawh a. Kan thlen in pa in Khaw pakhatah kan kal chu kan thlen in pa nau khan Pathian thu a rawn ngaithla ve kha. Rin loh takin a thinlung kha Lalpa min hnehsak a, a pen chhuak ta nawlh mai a. Kan thlen in pa in a lawm ta reng reng lo mai, Paul ramah kan thleng si a. A unau pa nge mai kha chhuak ta nawlh mai. Khalai rawng Paul a kan awm lai khan Pathian chang an chet lat lai khan. Kan thlen in pa in min hnawt chhuak chiang khawp mai Paul ram pa in. Khaw thenkhatah chuan Sarumana Pathian chana kan au lai ten Marcha min hmuh khum asin. Kei lah hi a tawnhriat atan Lalpa min pe pawh ngai ila ka din lai ni duh khawp leh ngha. Ka ding a, thingtlang chu eh engmah ni hlawm lo mai ila ka hre thiam anga carpet an phal khan thingphel kar kha kut zung chal te leng lek lek thin a ni maw? A lo eng sawng ve deuh pawh ni a thing kha. Khawpat a ka ding chu le Lalpa chana sermon ka au oxygen ka mah ka mamawh tam vang lai tak tur ang khan a rawn khu chho ta luih luih mai. A rawn khu chho ta kan khu hah chhiau ta tuar tuar mai. Chuan a khawtual pa ho Pathian thutuipui kha an zuk tlan khan zuk in man hman sa chuan an inkhawih viau pawn ka ring e. An thil rim ve em e khawtual kha maw anmahni khawtual pui lakah tho chuan hmarcha kha min mawh khum nasa lutuk a ni. A rawn khu ta luih luih mai a ni. A tirah khan tlem te rawn zam a, kan engmaw deuh a, a hnuah chuan rawn khu ta luih mai a. Chung te chu a ni. He Kraws kawng tak tak kan tih hi denomination church ram chung hian a lo awm miah lo. I chiang em? Tin ka ti a, Kohhran kan tih hi kei pawhin Presbyterian missionary phun ngei a seilian ka ni a. Chuan lehkha Lalpan Sanghnih kumah min ziah tir a, ka ziah hmain ka tawngtai a, ka tawngtai zawh ka ziak a, dak in drop uk ang chiah ka khung a, ka chho ka tawngtai leh a, ka chho vang vang a, Kohhran ah secretary nia ka hriat ah ka han thei lut a, ka kir leh vang vang khumah ka ka tawngtai leh a, chutiang chu ka ti a, pre missionary phun ngei a ni. Mahse le chhuahna lehkha kan pek hnuah chuan upa te ho rual pawhin pawl chhuak min ti. I man thiam em? Sawi zawng e nihna lam a nih chu. He denomination church hi kohhran ni lo pawl a ni. Pastor leh upa te pawhin kohhran chhuak ka min ti lo reng reng. Pawl chhuak min ti. Chute a nih si chuan pawl atangin kan chhuak a, Krista thisen a kohhran takah kan lut. I man thiam em? Nang pawh han chhuak teh, kohhran emaw i tih ve emaw i ngaih chhuak a. E khai a, hetianga nang a pavalai kan chhuan vawrin mi viak tha hian lam tun a inlam ti duh nawm kan ti lutuk chiah nang ni ang rual. Mahse te pawl han chhuah ngawt te chu a tul a mi. Pawl a nih ziar a ni. Chuan a reuh ah chuan vawiin hian nang leh kei hi kan zawrh dan lui hi a kuang phai hun a ni lo. A kuang a khap reng ang. Buh hrem hun lai lui lian i hre ngai lo. Kan ramah hi buh hrem hun lai lui lian hi a awm vak em? Awm lem vak lo tawh. Lo zawh te chuan ruah sur chiam te a awm ve kha maw? Buh hrem hun lai tak chuan khuah ro tak meuh meuh tawh a ni. Buh hrem hun lai lui lian hi ka la hre vak lo va. Mahse Bible ah chuan buh hrem hun lai a nih avangin a ti. Jordan lui kha kuang khat tlat. Vawiin chung lam Israel le Pathian lo zau tak neitu Israel le Pathian hian buh tak a seng mek. A si ngei ni a tak. Chuvang chuan he buh tak seng hunah hi chuan e sakhua leh sorkar ropuina leh theihna ki a kuang a khat reng dawn. Nui tun thai an nghak leh phawt la. Aizawlah chuan dawi zep deuh chhung hlawm a, khitah in kan sa tho a, a hran a chhuak lo hian khitah in kan inthar sak hi kan luah hunah kan lut lo anga ni mai tih te dawi aw ka ngai. Phakar zia lutuk mai kha a awm chiah. Khatianga leh chuan chhuah dawn mai sum nei ho chuan hmun dangah sa hluah hlawm ula ni mai lo. In sak ngain va lut tawh lo mai a mi lo. A dawi aw lutuk. Vanang leh kei erawh chu he kan Jordan lui theuh theuh hi tuipui sen chu vuak chah sak ram a ni a, he Jordan lui erawh chu mahni hmazawnah Krista aia puithiam hnathawk ngam apiang te nunah hian hmazawn a kap turin Lalpan thu a pe ta e. Dai rawh, dai rawh, i rin aiin a thuk dawn lo. Kan pi leh pute thawnthuah chuan chhawn a bawr zah kan hmu a, chhawn a bawr zah chuan Tui lian so bul bul mai nia chhawna bawr a zan u khan a helna leh kaina tura zawnga a hmu lo a mang ang em em a. Chuan chuan vanlam miten an zuk biat a, i nau puakna piah puan kha tuiah chiah la, hma lam pawn tial tial hnung lam thuk tial tial tiin kal zel rawn ti ta. A va ropui em kan pi leh pu thuthan thung. Chhawna bawr rawn sa kha nau chhawna zawh chhawna bawr rawn za nu kha nau duham vanlam mite malsawm a pua lo. A nau pawh la puan kha tui a chiah a, hma lam pawn tial tial, hnung lam thuk tial tial tih zel tur. Vawiin pawh keini pawh hian nau duhawm kan puh a, he frame nau duhawm roluahna tur chan leh nih chan ngalsawmna taksa tanna thuthlung nau duhawm kan puh a, he kan puakna Pathian thu tak ka hi chiah rawh chiah zel ta che. Amen tia kal zel a, hma lam pawn tial tial hnung lam thuk tial tial tiin kal zel rawh. I rah chin ram Lalpan a pe dawn che ni. Sawi chin leh ngaihthlak chin ram min pe dawn lo, kan rah chin a ni min pek dawn ni. Chuan nun a nih avang chuan a har hle ang. Amah chu nau duh tak te u, he Jordan lui han dai chah hi chuan nun hi a lo nuam em em mai a. Kan han thlir let a, Mizo pa in sarpui kan ang lek lek eng ka hria. Mizo pa in Assam type in an han sa a, an han sa ban bul a fit ruk chuang chuang a an han phun ta a vawng thla ril te emaw vawng thla te emaw a eng emaw thlan vawng a ril tha than phun a char char nen an han zawm a char char chungah pawh char char an han zawm leh ta ban khur an han sawh lut ta Mizo pawh in sak deuh thlarau nun kawng pawh hi a her a labour leh helper ho in a ban bul an kuah ṭum a en dawm a. A kuah hnai apiang mai khan a ngil leh ngil lo an hre rei thei reng reng lo mai a. Heti a kuah chung chung hian a ti hian a ngil em? Heti a zia em an ti a. Ral atangin head mistiri sahal a khai a. Aw, chhak lamah khan awm leh dawn rawh u. Aw, sir lamah khan aw khati khan do chiah rawh u. Aw, aw te. A ban bul kuah hnai apiang in a kawi leh kawi lo an hre thei teh rawh mai a. A ral atanga thlir apiang in a kawi zia kan hre ta a ni hi Lalpa chhuk lam rawh se. Amen. Nang pawh i lo kuah hnai lutuk a nih chuan ngaithla ngaithla mah la Sunday te han kuah leh a nih chuan an sawi chu ni deuh tho mai. A ngil em aw a lo ni tak tak lo mai thei ka dai tak mai a. A kuah hnai piang a hnim hnai a hnim hnai piang hian a kawi leh kawi lo hian hre tak tak tawh lo. An ar hi tawh an mahni hi maw. Aw bawng pu sual ang. Eina a bawng pu ril ṭam ho a, chaw hring thar lam sah sak a peih tawh si lo a, luang khaw ro ho pek a duh avangin uhum heti hian ti teh ang, an tarmit atanah hian sunglass ah hian a hring chi hi bun tir vek mai la, tichuan heng luang khaw ro tawh ho pui hi an hmu hring chawp mek a, an ei thei mek an ti a, bawng pu chuan a bawng bul ho rual zawng mai chuan an ta an an mitah tarmit sunglass ang chi hring phawt mai khan an vuah tir vek mai chu. Bawng ho pawh chuan helai luang khawro tak tak pawh hring deuh angin an hmuan ei hmuar hmuar tawh mai. Vawiin ah pawhin he tin mena chuan chang hrama mite chuan e in lo fa bera pu te chuan khawvel finna leh thiamna lam zawngin khawvel hmuh hrin thukna tur tarmit min bun tir a sawi khawro deuh viau mahse e an han haw khan a sawi ring khawp mai a khalai te tak khan min fan an ti ve thei reng mai. Vawiin ah dawng deuh a ni. A inbun hring reng mai a. Keini erawh chu kan fiah tawh lam lo har deuh mai chu Paul rama rawngbâwl aiin Paul chhuak rawngbâwl a har ber. Unau mithi muhil han vui pawhin Paul chhuak Paul ram te chu kan pastor in a vui nung em nung lo em tih lam an en tawh lo reng a. Pastor pakhat phei chuan a hei Pathian tu hi a hlawm a, a ropui si a, Pathian chu thik chu chhia ni a sawi sual te hlawm a, a tih ziak hi ka chhir anga ka chhir ang hian duh tawk mai ang tia Amen an ti thut. Paul chhuak ramah erawh chuan tarmit hring vuah awm ve tawh si lo, mahni tawk te kil khatah pawh X-ray khawl te nen tar tar in bun ve fir fer vek tawh mai bawk si a. Tawn hria leh mumanga lo mang ve thei tawk hi a inko khawm ila in khat daih tur hi awm vek tawh hlawm mai bawk si a. Khatiang lai kar a han tih chu mithi vui leh vui lo pawn nung leh nung lo check vek tawh a nia, a har a har tan mai chi hrethiam tan hi ngai lutuk. Mi pawh han inneih tir kha inneih tir nun a ngai. Inthar pawh lawm e, inthar lawm nun a ngai a nung vek. A har a har ta chu. Chumi lai karah Lalpan ropuina chang se kum 20 chuang kan han Pathian chakna khan kal thei te keimah tak pawhin mimal in ka lawm ve ni. A har lutuk a har lutuk. Eng ti zawng pawh ni sen helaia dawi zep deuh awm ang pawh hi haw kawngah chen a kawlh ber hawn an haw thei mai haw. Ka chiang tawk tawk thuthung ram hi naupang ten ka dai pal dar Chaw chu vawiinah chuan nang leh kei erawh chu helai ram nun ram zawng zawng chu ngai lo nang e ka ram hlui ai kup ta ti ngam tu nun hi Lalpa ni zawng a lo. Vawiinah chuan a tawp ber ka sawi rei lutuk palh ange. Uilesan min ang fuih pawrh ang deuh zauh tur ang mai khan A ding hrep meng a tawpah hian ruai hi kan ṭheh awr meng tih vawi khat Samthang a mi kha aw Lalpa chan an kal ah chuan kha keima record ania a sei hrim hrim kha tum vang ni lo thu kal lutuk a boruak ṭha lo darkar nga leh minute 20 engtin nge bik tia khawi mi zo zang nge pawh ka hre tawh lo din rei tum vang hrim hrim ka ni miah lo a rawn kal a chuti chung va kal an thu kha ila inthlahrung a nih khan a ti thei muang ve kha kha a khawtual in min hrilh avanga hun pawh ka hre ta chauh chu ka ni tih maw a khawtual in lo en a darkar nga leh minute 20 ti nge hi pui ve khawp mai kha an mahse ka ti chung pawn nghate re pang fang mai hi ni maw boruak kha duhna tak tak ah hi chuan a kham awm lo va amah erawh chu duh lo deuh lek leh engemaw ei loh deuh karah chuan minute 10 lek mai kham awm ngawih ngawih mai hian mawng ber kan thut chilh a maw tih ang mai tur hian a lam hi fan raih raih mai chu. Awm ve la rawn vak chhuak thut chilh hian Kan fimkhur a ngai. He kan hmazawn theuh mai kan zawr dan kan dahna tur karah hian i hmazawn mi kha dai chat ngam rawh. I nihna ang ang i vawiin hi chu duhthlanna tlangah Lalpan min hung tlat tawh avangin Thlarauin rau luapin a rawn thei dawn lo che. He mihring lui nuk chat tur erawh hi chu harh fim tlak ram a ni. Ka thlarau in chan dam tun in inah thu rawn thlen ta tunah Lalpa ka duh ka thlang tawh i thu chauh ka ring a ti ngam tun chu. Chu nun a nih vang chuan a tawp ber atan ka sawi turah kan va lut ve leh ta ang a. Tling leh ngamah kan hmu a ni. Tling leh ngamah a inhmangaih em em mai a, a inhmangaih em em a. Mahse tling hi chu a ti ta tlat mai a, ngamah khawhar em em in a khat a. Chutah chuan Ngama van ruai ruai na karah a tawi zawin thawnthu erawh chu kan sawi zul zul mai a. Ngama chu a intih tir ve ta a. A intih tir hmain a dam lai ngei zawkin mithi khua zuk pal tlang phawt a ni. Mithi khua zuk lenga chutah chuan Ngama kha a la nung tlat mai si a. Tling erawh a thi tawh a. Mithi khua Ngama thi ve lo zuk kal chiah chuan Tlingin a lo thleng a, a lo hmangaih em em a lo duat hle a. Ngama mithi khua zuk cham lai chuan tum khat chu an khua mithi khuah sa a tla a. Chu sa tla bei tur chuan Ngama thi ve lo Ngama pawh chu an hruai ve a. Mithi khua ho an haw haw lui lui an zim lai khan chu sakawlh sahlawm nih an ngaih chu thi ve miah lo Ngama nen en chuan heng te chu mithi pangang mai mai lo ma tih a rap her pawh mai. Ani dang leh ah chuan sangha tlang vua kho an han bei leh ta mithi khaw ho in lui an han kal ta aw tling deuh an phum em aw helai sangha hi thau tha lutuk a thau tha an tel lawm em em a thi ve miah lo ngam an en chuan mau hnah khaw ro mai mai tia a hmangaih tling hi hrilh a in dar a ip te puia a haw sak ve mai a. Ani dang leh ah chuan tling in ngam a ka kai chen te chhe ropui tawh mai si hawh teh thing tuai te kai chen in lak pui ten tia an kal leh a. Tlingin en teh ngam a, khilai thing khi tha lutuk khi khi a tuai tha si en tia. Thi ve lo ngam an en chuan heng chu tel haw mai mai te hi kuak kuak mai. In hmangaih le mahse duh a thuhmun theih tak si loin tlingi nun a rum ta a. Hetiang a tia tlingi chuan ngam a. Nang leh kei hmangaih hle mai a duh thuhmun kan leng za thei si lo. Nang leh kei hmangaih la kan len tuna kan duh thuhmun theihna tur chuan min hmangaih tak zet zet a nih chuan han hawng ta la han intihlum phat mai rawh ti. Vawiin kan Pathian thu hi ni a ngai tlat a ngai tlat tawh. Vawiin keini Pathian thu chu mithi Pathian thu ni hian ka hria. Mithi Pathian thu a nih avang hian a danglam a. Kawlsa kan an chuan chung lama thil awmah te chuan rilru nghat tlat rawh u, leh lama thil awmah te nghat lovin in la thi ang a ti lo, in thi tawh a a ti Lalpa chhim rawh se. In thi tawh in nun chu Krista Pathianah chuan thu rukin awm si a a ti. In thi tawh tih mi rawn puan sak leh chu. Vawiin he kan Pathian thu chu mithi Pathian thu a ni e. Tun kan Pathian thu chu nung turin kan thi mek a. Khawvel erawh chu thi turin an nung mek. Khawiah khan i awm dawn. Chutah chiah mai chuan vawiin nia pawh hi mithi rual kan han kal chiah. Kan han tui em em mai hei nghah sangha rep tlawr dep depin kan ei niin ka hria a. Hring hre hraw ho chu rawn kal se a. Sound house an zai tui viau a kan va kal a. Sakawlh hlau ho kha lo lo nih le an ti leh mek chu. Diesel an mit leh beng a rawn thlir nan chuan chuan hmuh mawh tur kan awm ve lo. Engkim mai kan tuipui chu sakawlh kan tih thei e. Keini chu kan zim vel ve a, UID, Unique Identity Card rawn chhuah dan tir lang kha. Kan zim luih luih tisa hre hraw khawvel Ropui changkan hmasawn duh ho chuan an ai pawl che kha che e UID te sakalan ten ra pher pawh se mai lo bale man thiam e Hwana chu nang le ke kan tuipui e mai thi ve lo na rama tang chuan tui chilh thei lo chuan chu mai le nang le ke hin du thum na kan len za thei na tur ta la mangai na kan len za thei na tur ta la han hu le phat la hani ti hum ro Rosa leh Zorak khan a tel a tel. VIP kha han theh chhuak la min zui mai rawh. Entik a dik. I chung leh zua dawn lovin nang leh kei chan tur dawn zawk rawh a ti lo ni kha. A zai kher kher hi chu ka tih min ka aw te hi a ka ngin au si. Kan intawn chho hma vel ang hi chuan zaithiam a lar tur ni hian ka inhre ve rum hman a, mahse sermon zawngin ka aw te hi chhe zo tawh. Aw le, i VIP kha han theh chhuak la min zui mai rawh. I chu leh zuar dawn lovin nang leh kei chan tur dawn zawk rawh tih hi ka nunah hian a inrawn kai lek ta tlat mai a. Enge i VIP na, ka VIP na che. I hming te kha mawle tih ka sawi lo. Kan hming kan han theh chhuah nalh mai hi chuan tun hma min lo pe ve duh em em tu tan pawh hi kan nil ta reuh mai a. Chuan vawiin ah pawhin VIP kan theh chhuak pawh la min zui tawh mai rawh. Ero kohhran kan nu leh kan pa te nge ngei chu leh zual dawn loh in nang leh kei na nakin a kan chan tur hnam te ropui na dawn zawk rawh kan ti ve duh nih chu. VIP kan theh chhuak ve ngam dawn em? A hming te mai mai chu la awm ve mai mai sila, a heti te hian keini chu nangni aiin kan rilru hiap deuh a, a pawl chhuak daih zawk, nangni aiin ka zir rual zawk daih tih ho te te hi chu chaw pawh khawrh se a kha nang zawng rinna i tuipui bawk a, rinna in bar teuh rawh a, rinna in a thau thau hei rawh tih bula an lawm miah chuang lo ang, hrethiam em? Thlarau chatuan hawl zawk erawh chu zuk lawm thiam a mawle an rap phak lutuk. Vawiinah chuan Taksa, rilru, thlarau, kan uar tan full salvation chhan dan a famkim an sawi ang hian tanna famkim ah kan tawlh lut chho dawn alawm. Rau ringawt a ni tawh lo. Rau kan hnawn ni lo, lam tual rau chu kan la rau dawn chauh pawh a ni ang. Mahse rau hmuh theihin, thu taksa neiin, hla hmuh theihin kan nun a rawn print out a duh tawh. Chuan nun a nih avang zawk chuan kan nihna ang ang kan kal theihna tur atanah chuan nang leh kei duhthum huna kan len zah theihna tur chuan hei tihmung phawt mai rawh. He Pathian thu chu mithi Pathian thu a ni a. Chuvang chuan unaute u, a tawp berah chuan thihna awm dan mawi hi ka sawi duh a ni. Thangpur a tia lo. Kan thi tawh nih chuan kan che tawh tur a ni lo va. Helai pawh hi thosi pawh rawn seh mahse va thak em kan ti tur a ni lo. Kan thi tawh nih chuan che lovin ka lawm tlat ang a. Puan eng emaw rawn keng a ni va, va mawi em pawh kan ti tur a ni hek lo. Kan thi tawh anih chuan che lovin kan awm tlat tur a ni tih hi Khawvel drama party ten an lo drama lo show mai ni mahse ka nun a rawn kal tel ve tlat a ni. Krista vanga khawvel kan thihsan tak zet a nih chuan khawvel lakah hian kan che tawh tur a ni lo. Development sum leh pa leh scheme tha pui pui khawvel lei lal puar te pawh rawn keng mahse a va tha tak em kan ti tur a ni hek lo. Khawvel hi kan thihsan a nih tak zet chuan che lovin Krista hian nun tak ngei i lo ding chhuak a ni. Chuti a nih lova chhur bur a tih anga thi ve ngawt mai ho hi chu thlehna an tawh loh vanga la thi tawk tawk chauh an ni. Chhur bur a indak vung vung a, a beng a dai deuhin a hria, e kei hi ka thi ta tlat in ka inhria. A inti chhur bur a chu mithi puk a va indah ve ngawt mai a. A hnuah chuan nunpui intlai a, lo sur haw hunah a hmu si lo, zawng kual a zawng kual a, mithi puk awmna zawnah chhur a han tih chuan Awi a, a thi thei ngin daih a ei thut mai. Vawinia pawn helai ah eng emaw dawi khawih ui kei zawng khawvel ka ning tawh. Ngaihzawng ten ngaihzawng dang a lo neih san avang emaw star nen a inkar rem loh deuh avanga khawvel lo ning ve te. Heng ho te hi chu bengdai satliah a ni mai. Sumdawn a tluan loh deuh avanga khawvel ning ta mai te. Hetah nihna chan ve ngei ngei tur nia a ngaih kha a ngaihnem zawk in a chan tak avanga hmutling lo nghal ve ta mai te. Heng ho ruang satliah mai mai ho hi chu e chhur bur a thih a thih a beng daih ve satliah avanga thi a in ngai mai an ni e. A rawn thih dawn tak tak meuh ah chuan khawvel a rawn au leh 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 mai thin. Chuan a lo chu nang leh kei erawh chu chung lama thil awmah chuan in rilru nghat tlat rawh u. Lei lama thil awmah te chuan nghat lovin In thi tawh a a ti vangin Krista avangin khawvela mi thi kan ni e. Mi thi tawh chuan mamawh pawh kan ngai em em tawh lo tur alawm tiraw. Mi thi tawh thuthlung avanga Lalpa avanga khawvela thihsan in ti leh sia mamawh la ngai em em e office la dawr la dawr mai te a khawi khawi a maw la ka ti reng mai ho erawh chu in en feh loh hlek kan ngai ni. Mi thi tawh zawngah chuan mamawh ngah ber awm e tih te kan ni ber alawm. Chuvang chu nang leh kei erawh chu Krista vangin Kolosa chu in thi tawh a, in la thiang a ti lo. In thi tawh a, in nunna chu Krista Pathianah chuan thu rawkin awm si a. Mithi te kan ni nang leh kei hi. Chuvang chuan he keini nun erawh chu nung turin ropui taka kaihthawh turin kan thi mek a. Khawvel erawh chu nakin lawka Seol a hnuh luh a, hremawm tur atana thi turin tuna an nung mek thung avang karah hian nang leh kei kan hmazawna zawr tan luh te hi Krista avang zawk chuan ho dai bawrh bawrh ila, he Aigupta kan sal tan a, Josefa hre ve tawh lo, lal dang a nawn lal a chin a, zalen a thin hmun zalen tawh lohna hmun ram, khawvel mifing leh thiam zawk ten lal hreteng a nuah tak na avanga Israel fate pawh nun rum vawng vawng an awmna avang khan Mose'n Aigupta ramah ka tir dawn che a ni, ka mite mangang a aw chu ka hre si a a ti avang hian Tun Pathian thu chu mangang te tan Lalpan keini unau rual ho pawhin min tir ve a. I lo mangang tak tak a nih chuan i awmna hmun Aikup tan ram atang khan hruai chhuak tur che Lalpan keini mitling lo te min rawn tir ta a ni e. Tun hun nge hi duhthlanna hun chu a ni e. A ni, kan sawi fo tawh thin ang hian vawikhat chu tuikuk kho hian a radio an lo ngaithla ve chhun lai lai ah khan an han ngaithla aw min thil rawh zan in ngei ah ti hian an ngaithla ta a la awm le. Chhun vang lai khan namthlak an ngaihthlak lai ni si. An ngaihtuah vang vak a tuikuk tlangval ho chu aw Mizo tlangval chu hmanhmawh em ve aw zan tam pawh tam dawn teh lul a zan in kherah min hrilh a ti a ti mai a a ni chiang lutuk keini pawh a ni aw min hrilh rawh zan in ngei a ti engmaw kan hmu alawm Naomi khan a monu a fapa nupui Ruthi a thu rawn ruk hi khawvel dan atang chuan a va mawi lo em tiraw engmaw rawn ruk Ruthi va kal ta la, Boaza chuan zanlai a hruih zawl a puan in a kaih dawn a ni. Va kal la, Boaza puan chu va zawn pui rawh a ti nih kha. Chhun a va kal chi ni lo. Zan ah va kal ta ṭhem ṭhem a Ruthi chu a khur ve tiraw. A nu thurawn kha a rorum a ni. Ruthi va kal rawh, Boaza chuan zan lai a hruih zawr a, puan in a keng a, puan in chhungah Boaza Boaza chu a puan va zawn pui rawh. Ruthi chu chu thla ve hle a, mahse a nu thuawi tak mai a va kal ta ṭhem ṭhem a va kal ta. Boaza chu hruih zawrah zan laiah chuan a lo mu ngei mai a, a puan in chhungah Ruthin a va keu de de a, Boaza puan chu a va zawn pui chiah khan a hre lo ni miah lo Boaza khan. Hmeichhia. I chungchang thu chu naktu ah rel fel in awm ang a ti. Lalpa chhuk in awm rawh se. Aw unau te keini pawn keini nu chu chunglam Jerusalem thar khi ni pawl leh lo ti ang kha. He kan nu thlarau thim thu ang zawk zela kan kal avang hian he kan Zoram ngei ah hian Boaza lo zau tak nei tu ang khan Israel a Pathian chuan hnam te hnenah thuthlung ah puan in a rawn keih ta a. He kawng in zan ṭap ral ṭep tawh mai zan lai ah hian a ni rawn keih ni. Chumi ah chiah chuan he thutak puan hi zawnpui ngam lo nih chuan khawvar ah tel fel dawn. Na va lawng kha Pathian in a khar a ni tih hre rawh. Chuan a ni avang chuan keini chuan Ruthi in ah a nu in a awm i thu zawm ngei mai a. Zan lai ngei mai a Boaza puan a va keu de de a va zawn a, Boaza khan a hre lo ni lo lo hre reng. Hmeichhia i chungchang thu chu nak tuah rel fel in a awm ang. Kei ni pawh kan chungchang thu in am te ropuina tur hi e he fa tak i ser el te ni a lo chhuah hunah khawvar hunah chuan rel fel an awm tawh a khawvel te Pathian niin an hmusit thin te khawvelah Lalpan tlang chhe bukhawm chu thu ruk thei ni tawh lo tur Lalpa min chhi chhuak tawh dawn a ni. Chuan chuan aw min hrilh rawh zan in ngei a tih hian He khawvel lengzem hla hmang hian ka nun hi Lalpa rawn kal fan a rawn fan ta a. He kawng hi zan tlak chhungah hian kan duhthlanna ngei mai hian Lalpa hi kan hrilh ve hi lai tawh. Chuan a nei vang chuan khua var tep tawh vang hian Boaza pawh hi zawnpui hman lo ang tih ka va hlau teh lul em. A zawnpui ngam tute leh erawh chu Zion fata khawvarna hunah chuan kan chungchang thu hi ropui taka relfil ram ve tawh dawn a ni a. Chu hunah chuan hnamte hi Lalpan khawvel te Pathian ni tur atana Pathian kan nih ting kan au lo anga, Pathian min se famkimna zawkin hnam te hi min luah kha tawh dawn avangin miten Pathian a nih saw an ti tawh anga, chu hunah meuh chuan thihna leh nunna kingin mal i sawm apiang chu mal ka sawm anga, an chhia i lawh apiang chu an chhia ka lawng tih zia ka lo thleng dik tawhin nang leh kei thil tianga rorel tur nei rungah Lalpan min tin chhawp chho tawh dawn a ni. Chuan ang chu nang leh kei kan chan theihna tur atan he khawngaihna zan lai ngei awm in hrilh rawh zan in ngei a tih hian he zan ṭamah hian naktu khawvar ka rawm dan tur chungchang avang zawk hian thuthlungah pawh a za puan zawn pui ve in kan in ang ang a duh kan thlan fel a, kan in hei kan hrilhfiah tel hi a ngai ta e tih kha Lalpa ropui nan Pathian chakna hian puang chhuak a ni e. Lalpa nama chakna thu kan tin rik a, ropui mi chan sak sela kan za tan thar man som sak thei rawh se. Amen. Pathian hian lawm sui tawngtaina kan nei nge. Hei ro hallelujah amen. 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 Israel Pathian nangmah min ko le min tinang in he Jericho kul chaw chhung atang ni lovin pawn atangin chim ngei tur atan nangmah min ko nak ngei Lalpa kan her zel e. Aw nangmah hun ruat takah chuan ala chim che ngei dawn a. Nen chung leh nen leh ziam turin hma lam hi kan pan anga chumi hunah meuh chuan kan hnenah puan zar min zar chhuah sak tawh dawn a ni tih kan hriat avang hian Israel Pathian ka Pathian i hming chu fak leh chuai mai nawm rawh se. Hello! Hallelujah Amen! Hallelujah Amen! Hallelujah Amen! Hallelujah Amen! Okay, Lalpa ka Pathian chhandam tu Hei chhung nge mai a siaha pi par tei te in chhung nge mai a Lalpa Aw Pathian in ei zel an chhuah tir a Lalpa i fak la bawk te in puan chhuah na te unau te kan tanga in puan chhuah na te mitin lo te manga nang mai puan chhuah na te kan va lawm em hle lawm thu kan rawn sawi ni Lalpa ke Pathian duh tam in hmangaih tu Ka thu chu thil ti nei lo, ka hnen a tir leh ngai lo ti tu chuan nangmah thunung te keimahni nun ṭha thil ti neih tir la. Aw Lalpa, ani Samson-a pawh kha ei tur ta ei tur a lo chhuak a. Aw, chak tak ata thil thlum tak a lo chhuak ṭhin a tih kha Lalpa. Aw tu nunah nge mai pawh Lalpa, keimahni nunah ei tur i duh ve ta. Aw ka Lalpa ka Pathian, he khai chhandamtu ka Pa, Mahni khawvel a lo leh lai nge mai pawh khan i rin a ṭam a, aw theipui kung duh a hluah mai hmuh khan ei tur a awm dah lo maw tih va pan khan ei tur reng reng i hmu lo a, aw a ni, nangmah leh ka thuah chuan a rah hun a ni lo reng a, a lo ti ang mai khan Lalpa, a rah hun ni lo mahse i ril ṭam miau avang ei tur i zawng a, hmuh si lo avangin a rah hun a. Rah hun i lo mahse theipui kung chu hau hlum ta mai a nih kha. Lalpa, kan ram thuthlung fate hi chu Israel ringawt mai theipui kungah hi kan hneh fel ta a tawk ta e. Vairan he hnam nge mai pawh i Lalpa, kan rah hun la ni lo mahse tunah i ril a ṭam ta e, Lal Isua ril a ṭam ta e. Kan rah hun a la ni lo, kan famkim hun la ni lo mahsela kan rah hun lo nge hi kan nula in rah lo tur a duh ta e. Chu chu Lalpa ka Pathian, nangmah chhandamna par tan tu mai ni tawh lo va, harsatna ngana kara. Siangkhawhno thi zawrhna karah leh sikawlh chhinchhiah lo kal mek karah pawh hian nuna nangmah chhandam let ve thei turin kan nu te thlarau in buatsaih thar leh ang che. Ka Pa, Israel Pathian in tawh ropui tak mai chu rawn chhunzawm zel rawh le. Aw Lalpa, leiram ten do mah se ram a zau zel ang. Hallelujah Amen! Hallelujah Amen! Hallelujah Amen! Hallelujah Amen! Kan hual, kan hual, kan hual chin ngei dawn a Jericho kulh ropui lai hming tak a hun ah mite pawh hmelma ten an lak thei lo tur khawp a an ngaih chin chhe thei lo tur khawp a an ngaih Jericho kulh ropui tum khawpui an tih hial khawp a kulh hming thang chu Aw Lalpa nang an chin i ti chim tang mai khan Lalpa tu hna lapa zen tel khawina kulh hming sang tak mai he khawina kum sang ni Pathian thu ding to luah mai hi a chhuami te chuan chim chhe thei lo tur leh hmelma te pawh an lak thei lo tur khawp a ngaiin Pathian hle tawh mah se la fatak hnam kan vai le kan pai mek a kan hual mek e aw kan hual chin e tuan e chim dawn e chim dawn e chim dawn e hero Aw Zerubbabel Tum khawpui an tih ang nge mai khan Hosana tia tum kau ni nen a hmang rup rup mai thin he Zentel Zeruko kulh nge mai tum khawpui hi e Lalpa a chim tan ta ni e a chim e ta na che nang muhil meng rami thi zil ta tho Hero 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 Fatak lam thlan a tho han ta e. Tu thar khel ta mai ta thlan a hun ta e. Kutdawh thuamhnaw nen kang hrei pawh puan ni meuh mai chuan Isua ka hmangaih titu ten nang chuan hei zo ta che a, mi fing leh mi thiam mi ropui ten thenkhat zo ta keini daihkeu kar a ni. Nu leh pa kohhran pawh nei ve lo, nu leh pa nei lo fahra te hian Lalpa nang kan thlen che vang hi kan lawm i hne lawm thu kan rawn sawi. Lersiai ropui zawk nang kan thlen che vang hi kan lawm. Misual chan hei te kan tap ngai tawh lo a. A ri ret rel kan hria lian to ta. Tisa mi te tan pur chhia mai lo ni kei kan tan Lal Krista lian to ta kan tum. Tisa mi te tan pur chhia mai ni mahse kei ni tan chu kan nunna Lal Krista lian to ta nge chu kan tum zel. Lalpa. Mifing te leh remhriat ten an inthup ngei mai chu Lalpa kan hnenah inpuang chhuak kan lawm i hlelawm thu kan rawn sawi. Ka pa, mahse chu nun chu nuna khur let turin min ko ti si a. Hmangaihna tlei zawh lo chuan hmangaihna in let ve tak si avangin Lalpa, nangmah chu nuna khur let ve thei turin vawi leh Lalpa saltan te hnenah saltan chhuahna chu min dar min vuah rih sak la. Hnenah puang chhuak ramah min ko sak la, huaisena thlarau thlen rawh le. Ka pa, kan zam hei kawngah min hruai ang che. Hnam te hi thawhna hun ta e. Mi chak lo pawn ka chak a ni ti tawh rawh se. Aw, ka Lalpa leh ka Pathian, tu hnu hun hmawr a kan ding a khua var dawn ta a. Buan zai tin thiam ka lo khua min lo pang ta e. Chuan Israel Pathian, ka Pathian, aw Zion fanu thaw lei chak nei mawi nei bel rawh le. Tu chin a ne chungan sem tan lo le mi pawlhlawh reng reng an lut tawh lo mi ti kha Lalpa. Aw Zion fanu Salom, i huam kawl te kha ti biak la. I ke a mei vut kai te ka thing kha rawm le ti min ko ta mai si a. Lalpa, he khawtlang ah nangmah khaw tak te in phum ru te hnenah pawh hian Lalpa fiah takin a mei puang chhuak ang che. Aw, tuna thlan fel thiam lo te pawh duhthlan fel thiam theihna nangmah an pe la. Ka pa, tun Pathian thu leh he Jordan lui dai chan ram chu ram ruaiin kan dai chat dawn lo a. Harfim tein duhthlanna ngei nena kan dai chah tur a nih zia min hriat dawn tir theuh ang che. Sual leh thawm in hmeh sim in lak kian sak la. Ropuina leh chawimawina London a thil i thei ve. Thu leh na zawng zawng rorel te leh hnena chu i ta a liam in kut ropui a kan rawn hlan vek e. Hun kal leh zel tur pawh nangmah min neih sak tur in leh keini tan thlarau lam malsawmna thar rawn thleng zel turin chung zawng zawng chu lawm thusawi chungin thihna leh thaw leh Krista Isua Israel te Pathian ka pai hming thianghlim in lawm thusawi chungin kan rawn dil in kutah tharin ka rawn hlan e. Amen. Hei kan beih tak vek chu le. Hei rawh e khai a. Hei rawh. Amen.